Exodus bung ni na Mosia pian thu tin mi pakhat Levia chung te zinga mi awa chuaka Levia fanu nu puya vaneya tin me chia chu araya fapa ashinga tin ani chuan naute chu meltha ati ema thlathum athukruwa tin alo thukru reng thei talova atan luanglong ala a chu chirle alkatra in achara naute chuta chuan amutira ti chuan luikama phai ruang zinga chuan ada ta a tin achunga engtak la thingang mo tia hriat tumin afarnu chu hlafea dinga tin faro fanu chu luya in bual turin azukala tin aboi nu te chu luikama chuan an kalvea tin phai ruang zinga bom ahan mu chuan aboi nu avalak tira tin ahan hon chuan naute chu amuta a tin ngai te nausen chu atapta a tin akhongai ta ema hei hebrai fani hile atia ti chuan afarnu chuan faro fanu hna chuan he naute om saktu tur che hebrai meichia nau om tu ka kau sakang che chu atia tin faro fanu chuan a hna kalro atia tin nola chu akala chu nau sen nu chu awakauta a tin faro fanu chuan a hna he naute hi kalpui ta la mi om sakang che ti chuan I hlo ka peng che atia chu ti chuan meichia chuan naute chu ala a apom ta a tin naute chu alo thang liana faro fanu hna a hruaya ti chuan afapa a om ta a tin tuya ta kalak chua awangin atia ahminga chuan Mosia asa a Midian rama Mosia Atlantia tin heti hiani a chung laya Mosia lo puitlin chuan a u naute avakana an phurit te chu awahmua tin aikupta mi pakhathian a u nau pakhat hebrai mi hi avolai ahan hmua tin Mosia chu an hoivel ruaya tin tuma an omlo ti a hriat vele aikupta mi chu avohluma leya aphum ta a tin atu ka wachuak le a ngaite hebrai mi pahni an loin suala tin athiam lo zo ka hna chuan enga tinge I thian I vuak le atia tin ani chuan kan chunga ho tua le rorel tua tuin nge siam che aikupta mi iti hlumang khan miti hlum itumelo atia tin Mosia chuan a hlauta a an hretange zuknia le atia ti chuan faron chu alo hriat vele Mosia chu thatum ta a nima sela Mosia chu faro hna ta atlan bova Midian rama om ta a tin tuichun chua sira hian athua tin Midian rama pui thiam chuan fanu pasari aneya tin anni chuan tui an ron choya an pa beram rual in turin tui in na thleng te chu an ti khata tin beram veng tu te an lokala an ron not dara nima sela Mosia chu athova an mani chu aron tran puya an beram rual chu tui a in tirta a tin an pa riwela hnen an vathlenin ani chuan engti ziange voin chu invalo ho ma vele atia tin anni chuan aikupta mi pakhatin beram veng tu telakata min chan himani tin chu chang nilovin tuite min thal saka beram rual chu tui a in tirani antia tin ani chuan afanu te hna chuan chu khoya nge omle engti ziange inron honsan mai ni le vakau ta seu chote ron ayang miang atia tin Mosia chuan chumi hna om chu rem atia tin afanu zipori chu Mosia apea tin zipori chuan fapa ashinga tin Mosian ahminga Gersoma asa mirama pem kaniwangin atiani tin heti hiani a nirei fe china chuan aikupta lal chu athita a tin Israel thate chu an na tho hau takawang chuan an ruma tin an awa ti chuan an na tho hau takawanga an au thom chuan pathian hnen a han thlengta a
tin pathianin an rum chu a hria a tin pathianin Abraham ate Isaac atele Jacob ate hena a thu thlun kha a hrerenga tin pathian chuan Israel a thla te chu a thlir renga ti chuan pathian chuan anma ni chu azuk ngai sakreng boka a thu kan chiar ngai thatu te tan lalpan malsom ro se amen